Le tun tum kan thupui atan chuanin Ephraim Mizote Ephraim thlah kan ni lo tih kan ngaithla dawn a ni. Mizoramah hian zirtirna mak tak tak a lo chhuak nual a, chung zingah chuan Mizote Israel hnam Ephraim a thlah kan ni tih zirtirna pawh a lar hle bawk a ni. Chumi ni vang chuan Pathian thu dik tak kan man chhian a. Tul hawt lova ka inham buai loh nan leh Mizote Ephraim thlah kan nih loh zia kan chhui dawn a ni. Khawchhak thli zui thu, Mizote Ephraim thlah kan ni inti te hian an chhui dan pakhatah chuan BC 721 ah Assuria sorkarin Israel te ka salah a rawn hruai a, chumi hnuah BC 606 ah khan Juda ram Lam kha Nebukanezaran salah a hruai ve leh a, tichuan kum 70 salah an tang a chumi hnuah an ramah an lo haw leh vek khan Ephraim hnam bik kha chu an ram Kanaan ramah an lo kir ve ta lo va. Hosea bung 12 chang khatah Ephraim chuan thli rinrawl a nei a, khawchhak thli a zui thin a. Dawt thu leh ṭiavaina thu a ti pung tial tial a, Assuria nen thu an thlung a, Aigupta ramah hriak a phur lut a tih thu ang hian Babulon aṭangin Ethiopia-ah, chuta ṭang chuanin khawchhak thli zuia khawchhak la zawnga kal zelin China-ah, chuta ṭang chuan Burma-ah, Burma aṭangin AD 700 velah ṭiau lui kanin Mizoram kan lo lut thla a ni tiin an sawi ṭhin a ni. Hetiang an chhui dan hian dik leh dik loh kan hriat theih nan Israel te sal tan dan kha hriat hmasak a ngai a ni a. Israel faten Aikup tan chhuahsan a Kanaan ram an luh khan kum zali 50 vel chhung chu roreltute hnaiah an khawsa a. Pathian hruaina in an inawp a. Hruaitu atan Pathianin upate leh roreltute a pe a ni. Mahse chu chu duh tawk lovin hnam dangte anga hmuh theih a lel neih an duh ve ta a. A tawpah chuan Benjamin hnam mi Saula chu an lel atan Saul Samuela'n hriak a thih ta a, ani chuan kum 40 chhung ro a rel a ni. Saula hnuah chuan Davida, Jesaia fapa naupang ber chu lelah a rawn tang ve leh ta a, ani pawn kum 40 chhung ro a rel ve leh a. Tin, Davida hnuah chuan a fapa Solomona lelah a lo lang ve leh ta a. Ani chuan kum 40 bawk ro a rel ve leh a. Heti chin hi Israel ten Lalram khata an awm hun laia kum 120 chhung a awh a ni. Hemi chhung hi Israel te Lal awpna hnuai a nih chu, Lalram khat an awm lai. Solomona hnuah chuan a fapa Rehoboama a lo lang ve leh a. A rorelna danah upa zawkte thu a ngaihchan lo vangin Jeroboama, Ephraim hnam hovin Hnam sawmte chu Rehoboama lakah an hel ta a. Tichuan Israel lalram pum khata awm thinte chu lalram hnian lo inthen ta a. Chu chu BC 131 vel nia chhut a ni. Rehoboama'n hnam hnih Juda leh Benjamin a hova, khawpuiah Jerusalem a hmang a. Chhimlam ram, Chhimlam lalram tih te, Juda lalram tih tein an koh thin. Jeroboama'n hnam sawm a hova, A hova khawpuia Samaria hmanga Hmar lam Lalram tih te, Israel Lalram tih tein an koh thin a. An lal hmasa ber Jeroboama kha Ephraim hnam a nih avangin Ephraim Lalram tiin an koh thin bawk. Chutia Lalram a inthen a mahni ke an din hran ve ve hnuah chuan Hmar lam hnam sawm Ephraim ho chuan Baal te Seri te biain Lalpa an hawisan ta mai a. Hosea bungriat chang 11 ah chuan Ephraim chuan maicham a tipung hi A thil tih sualna lek a lo ni a, an tan maicham reng reng chu sualna mai a ni tiin a hmu bawk, kan hmu bawk a ni. Tin, an hnamin harsat nan tawh lai pawhin an Pathian Jehova hnenah tanpuina dil lovin Aigupta lam an au thul a, Assuria hnenah tanpuina an dil thin a ni. Hosea bung sarih chang 11 ah, Ephraim chu thu rolung mawl hriatthiamna nei lo ang a lo ni a, Aigupta lam an au thul. Assuria lam an ah an kal thul a tih te Hosea bunga chang 13 ah Ephraim chu Assuria hnenah a kal a, nimahsela ni chuan a tidam thei lo cheu a, inhliam chu tihdam a tihdam sak thei lo cheu tih te hi an dinhmun tichiangtu a ni. An Pathian Jehova hnenah an manganna thlen ai chuan an chheh vel hnam dang chakna rinchhan kha an thlang ta zawk tlat mai a nih kha. Assuria hi Israel khawchhak lama awm a ni a, chumi hnenah Israel hnamin Ephraim tanpuina an dil thin chu thlirin rawla nei khawchhak thli zui angin Hosea hianin a sawi mai zawk a, Hosea bung 12 chang khat. Babulon atanga khawchhak zawnga lo kal China rama lo luh thu sawina ni reng reng lo a ni. An sawi ang hian khawchhak thli zuia kal tak tak ni ta sela chuan Babulon atanga khawthlang lamah an lo kal ngei ngei tur a ni a. A chhan chu khawchhak thli chu khawthlang zawngin a tleh thin si a. Chuvangin hetiang zirtirna hi zirtirna belhchian dawl lo, Bible tum piah lam zirtirna te pawh a tih theih awm e. Tichuan hmar lam hnam sawm Ephraim in Assuria a rinchhan viau lai chuan Assuria lel Salmananesaran Hmar lam hnam, hnam sawm, Ephraim te chu salah hruai ta a, chu chu BC 721 vel nia ngaih a ni. Hetih lai hian chhim lam lalram, Juda ram kha chu an la ding reng a. Hmar lam lalram sala hruai an awm hnu hian chhim lam lalram hi kum 150 vel dawn lai chu an la ding a. Mahse chhim lam lalram pawh BC 606 ah khan Babulon lal Nebuchadnezzar-a'n salah a rawn hruai ve leh ta a. Jerusalem Temple te pawh a tichhe vek a ni. Babulon lal chuan chhim lam lalram sala hruai rual chuan hmar lam lalram sala lo hruai tawh lo hruai tawhtu Assuria lalram pawh kha a rawn hneh zel ta a. Sala lo hruai tawh hmar lam lalram pawh kha Babulon sala hruai ta vek a ni. Jeremia bung sawmnga chang sawm pasarihah chuan Israel chu beram darhsarh an ni a. Sakei bak neiten an um bo va, Assuria lel chuan amah an ei zet a, a tawpah Babulon lel Nebuchadnezzar-a chuan a ruhte a hrial sawm ta tih kan hmu ang chiah hian a lo thleng ta a. BC zakua 71 velah lalram hnih chu lo inthen tawh chhim lam leh hmar lam lalram te chu Babulon ram Kebar lui kamah salah an tang ho ta vek a ni. Chutia an sal tanna hmunah chuan Zawlnei Ezekiel-a hnena an rama an rawn hawr leh tur thu, an rawn an hawn leh hnua awm dan tur te Lalpan a hmuh tir a. Ezekiel-a chuan tiang pahnih a la a, pakhat zawkah chuan Juda leh a pawlpui Israel te tih a ziak a, pakhat zawkah chuan Josefa, Ephraim tiang leh a pawlpui Israel chhungte zawng zawng tih a ziak bawk a ni. Chutiang pahnih chu a kutin a inzawm tir a, chumi awmzia chu Juda lalram leh Israel lalram te chu an hawng leh vek dawn a, an hawn hnuah lalram hnia ding tawh lovin lalram khatah an ding tawh ang a, roreltu pakhat hnuai an awm tawh dawn tih a entir a ni. Ezekiel a bung 37 chang 15 atanga 28. Ezekiel a sawi ang hian saltang kir leh hun chu a lo thleng ta a, Persia sorkar chuan Babulon sorkar chuan rawn hneh ve leh ta thung a. Persia lalram Kura chuan Israel hnam sawm leh hnam hnih te chu an ram hawn leh theih nan phalna a rawn pe ta a. BC 445 vel khan An hawng leh nia ngaih a ni. Ezra bung khat chang khat atanga chang li. Tichuan Babulon rama kum 70 vel sala an tang hnu chuan an ram Kanaan ramah ngei chuan an lo kir leh ta a. He mi ṭuman kir leh hian Israel hnam 12 tei tumah kir lo awm hauh lovin a bawbang awm loin an zavaiin an kir leh vek a ni. Ezra bungruk chang 70 ah ti hian kan hmu a. Tin, chu mi Pathian in Hlannaah chuan bawngpa za, berampa 200, beram no 400 an hlan a. Tin, Israel zawng zawng tan sual thawi nan Israel hnam zatin kelpa 12 a hlan tiin hnam tin aiawh a tel vek a ni tih chiang takin kan hmu. Hemi zingah hian Ephraim hnam pawh an tel ngei a ni tih chiang takin kan hre thei a ni. Tin, Ezra bungriat chang 35 ah Sal chhuak hote chuan Israel-te Pathian hnenah halral thil hlan an hlan a. Israel zawng zawng puala bawng pa 12 sual thawi nan kel pa 12 heng zawng zawng hi Lalpa hnenah halral thil hlan an han vek a ni tih thu kan hmu bawk. Chuvangin sal tang an chhuah leh hnu hian Israel hnam 12 te hian a bo a bang awm lovin an ram Kanaan ramah hian an kir leh vek a, eng hnam mah a bo lo tih chiang takin kan hmu a ni. A bik takin Ephraim hnam ngei pawh hi an lo kir ve leh ngei a ni tih chiang takin kan hmu a. Chronicles pakhatna bungkua chang khat atanga chang thumah ti hian kan a inziak. Tin, Judah te chu an bawhchhiatna avangin Babulon salah hruaiin an awm a. An chanpual khua luah tan leh tute chu Israel hote, puithiam hote, Levia hote, Nethin hote an ni a. Tin, Jerusalem-ah chuan Judah thlahte, Benjamin thlahte, Ephraim leh Manasseh thlahte an awm a, tiin kan hmu bawk. Tin, hei mai bakah hian Israel rama tum hnih lai minister hna lo chelh tawh Ephraim Sneh pawh khu a hmingah pawh Ephraim tih phak chin ngat a ni a. Kum 1994 atanga 1996 chhung khan Health Minister a ni a. Kum 2001 atanga 2002 chhung khan Transport Minister a ni bawk. Politics-a luh hma pawhin Israel sipai General a ni nghe nghe a. Hengte pawh hian Ephraim hnam hi sal tanga an chhuah hnuin Israel ram an kir leh tih a ti chiang em em mai a ni. Kan Bible ngeiin Babulon ram atanga Kanaan ram Ephraim hnam an kir chian zia min hrilh tlat avang hian kan ring mai tur a ni a, Babulon ram atanga Kanaan rama kir ve tawh lo a, khawchhak zawnga lo kal China-ah, Burma-ah chut atanga Mizoramah lo thlang tla ta Mizote hi Ephraim thlah kan ni tih inzirtirna hi engti kawng mahin Bible nen a inmil thei lo va, chuvangin Mizote Ephraim thlah kan ni lo tih chiang em em a ni. Tin, mi thenkhat chhui dan ang hian Mizote Israel hnam bo Ephraim thlah lo ni tak tak ta ang ila, tuna kan tawng hman lai Mizo tawng duhlian tawng kan tih tak hi engtik atanga lo hmang tan nge kan nih tih ngaihtuahna kal thui khawp mai. Ephraim hnam kan tih te pawh khan Hebrai tawng pangngai kha an hmang vek ang tih rinawm a, an bo tak avang hian an tawng thiam sa kha an theihnghilh ta vek mai dawn em ni tih zawhna a awm thei bawk a. Hnam bo anga a lo ngai zel ta ila an bo hma chuan duhlian tawng hi chu An hmang dawn lo tih chiang khawp mai. Chuti anih chuan duhlian tawng tuna kan hman mek hi khawi atanga thiam nge kan nih ta ang. An lo thiam sa hep rai kha theihnghilhin duhlian tawng hi kan tih tak hi an lo chher chhuak chawp nge nianga chu chu thil theih a ni bawk si lo a ni. A mal ngawta bo chu ni ta sela tawng theihnghilh pawh a awm viau va. Mahse Ephraim hnam a bo tih chhuituten an chhuinah hian a huho a bo angin an chhui zel bawk si. A huhova tawng thiam sa theihnghilh vek thu la awm bawk si lo va. Tuna Mizo inti duhlian tawng hmangtute hian englai mahin Hebrai tawng an la hmang ngai lo tih a chiang khawp mai. Tin, Israel-te an saltan hma atang khan hnam changkang leh hnam fing tak an ni tawh a. Solomona hunah ngat phei chuan ropui em em. Khawvel hriat an hlawh phak a, Seba lalnu pawh Solomona finna leh ropuina hmu turin a lo kal hial a nih kha. Chuti khawpa lal ropui nei thei hnam chu an changkang ve thawkhat tih a rin theih a. Mahse kan pi leh pute nun kan en chuan changkan loh dan te, An khawsak phung chu an history ziaktute atangin kan hmu thei vek awm e. Hnam fing leh changkang tak chuan bo a nih pawhin an bona ramah an mawl thar leh thut thei lo va. Saltangte an nih erawh chuan retheihna te chu an retheih deuh chuan a rinawm. Mahse kan pi leh pute nun ang em kha chuan Israel hnam ropui lutuk tawh kha an awm thei tawh em chuan a rinawm chiah loh a ni. Ram danga Israel ho nun nen han inkhaikhin pawn Mizote Israel hnam Ephraim-a thlah hi kan nih hmel loh a ni.